Welcome back to the channel mo. Ai sakop mai when chu bo wak mo. Chuan mai khi ka keng lova chuan chuan ka o lo hiat thei lo ni kon. Ei khawe mul te. Ni mo ka zuwa ma se an lo mo. Ka me ta hi vok farm tur ania. Na hian vok som panga velanda. Tang la da lova. Ka bike he lai hen ka ta. Lai si re hen kron kal fe mai ka ringa ka bike hi. So like kor so na leng lo mai thei bok. Yo, where is my my boy? Nghĩa lại hả? A boy tèo mà níu à? A boy tè này vậy, a boy tè. Với là hiến một nuông đâu vậy? Anh có lăng drone footage để cái nền bảng á, có sọc khí, có ông hi lần đâu đấy cơ, LRG anh ấy, thật sự cả hiến có ông hi nó vác gì lắm mà, mình lâu rất hiểm đó nha, cái lâu khu rồi bor bắn bọc khu đậu bọc xia, cần công giàu lại thì chú anh, cái tôi nói cần khẩn lắm ấy khi V-Strom SX 250 anh ấy mà. SX 250 V-Strom hi thật khop mai renain kong nal te ngam phian mai ke ma alena wang hian do do kal pui bor theya ti chuan hei kan nei atangin kilometer sanga chuang ka tlan pui to do thu sam khop mai V-Strom hi so na kin avo kan en chhoze langa tuna po hian nei pillion rider nen mo pillion rider nen panin kan informe ka chuti chungpon ai har sat na umlowa ler thei dang te pok dal thei tho na chungin ange ni khala lo nuam bik te mang dam thak bik ani chumo ka soi tum chu ama that bik wang ni lovin adventure ni na kha tianga tak hian lo tangkai ta thina ni bo te chuan với là hiện hay ni asa thang rèn khop maya maro chu đại lim tak nuôi ate ngon nuôi ate thing cung buk chup nuôi ate kan tlan don ani ti chuan drone footage te pok ane nanga kong chia tak te kong nal kan tiang chi tak te po kan tlan don ani mo khát tiếng akhan acting performance ti kha kan en don ni mo atayar hi du thu sa mem tin hay me normal pressure atayar air te pai thena nga yem khát tiếng kong nal de lek te nim kara te ti te kha kan en don ani ti kalat lan tam lo le khu pui chung kan tlan don na chin hi chu kong tha tak te hi nia chu wang chuan khát tiếng a chuan nhẹ eng ma sia tak lo ni mo city bike hay me khu pui chunga kan tlan manang chi te po ai lo ta se thì man thấy với cái này mà anh nghe này có buổi chungกันmanang bikeกันเตียงจีมอ city bike
các khu lệ thuyền á các số khi ra đâu lắc thuyền á thì chuan cái tiếng bike thì bộ mình thấy rất là đi vàng khăn thì nó bồi theo lo thì chuan cái tiếng cá ra bộ har sát nó lo tura siam de ubi kanita kong che tak tak ate nim kar tak tak ate diak tak tak ate po tlan tai la poi vak lo tura siam khanita chuwanga adventure bike ti khani adventure bike ti kha chu advantage kha athariau mai mo ti chuan thil hrim hi amak ang ranga mi hring hi kan that na lai te kan moi na lai te hi kan en mu sak do ngai mi lowa kan dik lo na te kan fel lo na te hi kan en shiat sak ren thina heng te hi a ha thlak em maya khovela hian tuma in kher lo ong kan ti tak na kan en te vek zel maya kan thil ti te thil dang danga te bo te mang tia khan ha thlak thina ni mo nun hi ha thlak dik tak chuan kan in judge na sale tuwa ma ni in let si lovin medang nuna hian kan lo buai thina hei tak hi medang nuna kan in en sak thin hi apoi mo hei simangai kan sim thei de lo le nga la mi zo chu kan in fak thadu lo re lewo kan thil ti that hi kan in hlia khu sak thina he ta an thil ti sual la hi kan sakar zel me hei tak hi a hreom ka tia engma kan ni lo chung po hian mi hian an soi set pe rang te hi a hreoma pin thil hi kan hu tam te kan hriat tam te hian ma kan ti ngai lo te po kan ti pha fo kan ni pha fo thin kan hriat tam lu tuk te kan ngai thla tam lu tuk te hian mo chung te chu ka soi duwa ti chuan thil pakhat le po chu race life race angania in tlan siak reng life in race ang kania in tlan siak na khovelania dik tak chuan thiam masani kan tuma nei masak ni te athleng masani te mo khatiang se kan thil hrim a hian a masani hi kan chu ni mo ni explore ko nga te pon ni tho mo athleng masa record va khum te khatiang te kha kan chak zong kan tui zong ania kan ti pa nga he kalkong thui tak oma hemi kalkong toy te kan tlan chung hian eng mani kan soi chho don ani mo en race naram khovel ania ani tin kan hun man te kan thil ti te hi kan tui na lam thwa hian kan tu le em maya chung te chu toy te kan bel zo du ni chu te chuan hei kong hi off road deuh hlek na ma se tlan hreom lu tu kan ni lova pa ngai tlan nuam pa ngai kan tiang he ni mo te chuan khodeu lai te ngmani bum bo tlan alo rol rem vak lo te po om thona ma se still tukin a hreom lo ni chu mo te chuan hei ram thla te kan la dona veina chuan drone te kan thlo tir dona chung te chu kan thlir pa dona ni mo hei kong chi ya kom na hi re hlei thei lova yelarji ne thlasik chung zong chu ka khu le thina covid thilen ma kum tin deuh tho hian kani ve si ma ka kai to chan tia mas don ka kai to hen kum thar la ma te adam chau zela hemi weather a in change ma chu wang chuan ladaka te mo vura ma te kal ve chi ka ni lo ke chu vura ma kal chi ka ni lo mo có ôm nó nghề lâu, số vàng trong cal thầy lâu, cal chạc viêu xin mấy la.
ti chuan thì thil dang pakhat le chu hey tun lai chu karil ru te po boy ve khop maya man lo na nen mo no pang exam lai te ni bok nei ha video thar te ka nei thei thei lo wa mar chu video ha mi ai lo ngor ngora siam hi ka nei lu tuk lo wa e dik tak chon ngam ma ni na trul vela tia jin kol hi da tan tin he channel hi ka siam ve ni a mi lo thir sak ram thina mi fel tak tak te hin zawai chunga te khan lom thu ka ran soi thar le ni sela chuan ka video thir thin tu te like and share subscribe kha mi lo thei ngil sak lo ula atian siam ta ka chuan than hem ngai te lo na ve a ti te kha kan tui ni le pa ti chuan hey kong nal deuh te che deuh khok rok tak tak ate an kal do na film khur te po ngai ani mo chuan ka voice a hriat thei lo thina mic adapter te hi chang chun ka fu pe lo re le tu khian ka thon le thina maro chu tun hu a chun hei voice shit lo background music ena li avek ang chi te kha ti angai vak to lawa van nei thak te vin te chuan tuna hian hei kan tlan zela với lại hiện hay công mặc tắc tắc te kan tlan ani bo chuan view moi tak tak te po oma na kena rem changa club ang te pon an lat lo du chuan kan lakal tura te po ngai la maro chu kan club te hian tiang mai chu an kal pe kher lo mai thei bok mo soi thei lo chuan he bike hi hei kilometer sang ruk ma khan sang li sang ruk le ti vel ka tlan pui to har sat na lo mi lo wa a chen hi a ro ma deuh thina chu ani deuh mai a chen bak chu sai sel turom po ka la shelo mo a brake pad hi ral mak ka tit ve deuh boka chu zong chu la nia danga chuan du thu la sam ani bo bike chatak ani chuan angle sang kan enanga e kan mu photo nga kha thai ông đá là gì cái nó pe anh đã cái gì vậy khăn hồi mà khăn này có lủng đâu vậy không mà friend hi kan fel na lai te kan that na lai te kan mu sak ngai lo chot iya a fel reng thei lo ni mo mi fel deuh tan te po hian sual mai te hi ola chuwang chuan in fak ram famila ti te kha kan soi ve mai du le chu social media han ti chiam te po kha a tul lo wa mar chu
mal som don na pathian he na lom thu te soi la Christel lak don mo tun trum chu ka Christel lak don pathian he na hian lom thu te ka soi na sa thina mi te khian lo hian kan fel lo wang angin mo maro chu tiang social media te po han tar lang ve ze wila ti te kha tun trum chu ti tur wang boka kan zep lo don ani chu lier thei te ti hian ma ni pualin ka lei ve nu le pa hi chang hen ka choma chuan ka nau le khazir te ka chom boka tiang chuan kai soi thei ve lo don ni chu dun trum chu ti chuan hau tak em maya chuan chom hel sa kan ni lo mo ma ro chu ka tho chua in heng te ka lei mo eng ma thil ai zon na nget po ka nei lo ma ro chu pathian mal som na wang liêu vin tiang bike te ka khal thei pha ni ti te kha kan soi duwa ai soi thei nan chon ho viau mai thea ma ro chu he ka GoPro leite ka drone leite tiang man ro ka lei sum te tiang man ro ka lei sum te cái mà pойसा me mal pойसा atang ten ka lei ni mo nu le pa bula om kan ni lowa chuwang chuan engma kan lei emo lei lo emo min control tu kan nei lowa tik tak chuan ril ru te po kan nei lo mo ril ru nei lo te po min ti mai the ma ro chu kan ot zong mo khovela engma kan nei len don lo tik tak chuan thil suala ni lowa kan ot ani mai no pang lai kan o zong no som khachu kan la nei thei lo zo ka ma ro chu har sa taka kan tho chu kan lei ni chu na lu em maya ke ma ni tan chu nu le pa ina angai du boite du lei ro an tia poisan pe kan hini ve to lo mo ke ni chu kan nei tak kan nei zong song hi kan bel khoma thale ami tur chu ka tho ka nga om ve ma yang ti na ril ru ka tiang thin lung pu chunga lei kan nia ma ro chu chapo wanga soi kan il hau lova chapo pui tham om lova ke aya asa ka na het tak tak mo ngam ni officer na thoka ma ni pola lei te pon tam lu tuk ringot mo